iding lama khan film khur la vậy ding khoya po min hol ve kan hi mẹ hey ai na sai hi ma pon ka pe to ngaya nei ro anuam zok te reng mai nang le khios tik so hian Dr. Ekman in mu chuak to em lokino son lo kal le robot ho min he pui wangin kalome tun lai chu anin thural zom khop mai Ekman an thil thalo tak ti le atum aniang dik tak chuan hetiang thil hi doctor ti ani ka ring mi alo oh chu chui fu in nei ni mo chu ai thazok male imperial ko pulia chuina kantana ma se thil chibok mulo chuan let kan hrian nung ber kan pana keyboard le orbot te chu mi chang tha ma se eng man shilo Ekman computer kan haipon atlam do thu le ami man thu engma kan mulo in baina nung bera khan kan chakti achiang aum thin na hun danga po engwak kan hu chuang lo engpo ni se detective chaber ka ti chu I detective hriat chun te kan ni tlata ma se nga tinge heta min kawa ama ilam hu si lo chuan kam hu deuh ro alone he engtin mo kho pakhat ka hruana tura chi hian min hril rutu an oma chu wang chuan kan hmu an chi aloe Ekman hena min hroi tu thua chuan kir le vat zokang ishia ta ka du chu na athok ni salutuk ka chin chi e kal nga li la ingi zia engki ma thave ka wa ang ve Sonic ilo thleng ta e ka thian te reu te engki ma thave kem te re helai mun hin wam le tuk no pang tam takanom ta nga pang par po tam khoi zu pon nei iber ava cha em ani kha pa kha ka soi tu mi khri e engki nge om ve ni don take ila mu velo long hak lok la klo shwayang local ro le ole purvak thera ngai lo nia kha I thamo puting karte in min ko thin ilem chan na kha ka oi ring em ni doctor mo doctor a degree ka nei om ka va selo ve engpo chu ni se ka ti pal engma hriat ka va nei to lo ve thil danga thil siam that le thil thar siam athiam le tuk a fel ber ya a ka thei to ka chu uhu chaos emeralds chung changa kanin be na te kha ir hre to mi lo mo ka va se to ngai lo ve chu thil chu hexbo mi in doi thil an ti bo em ni long leng pangking a nei em R2T thuloi lo tam takirom phu chu ka eng ma om zia ka selo thiam lo du su puting kar ni na hai wang mai maya zot vek chekani ani tak mo tran pui theina che u ka nei chuan ka in pei renge ni lo ve in ha pa ngai kha thok tran le to sok mai ro hei hi nia ka hmu deuh reuh tia ka soi chen chu Ekman kan hmu khan alem chan na ani mai lo mo mana khan he tiang hen lema chang to a uluk takin zo na ka zota ni rei lo te chung kan en thla boka atak takani engma hre to lo nie ma se lo theilu tu kania engpo ni se hun khir le lo tam tak pal dun mai la khovel hi alati che thei lo ni ma se hetia han mu thu ti chu chu wang chu nia ka ko che ti dan tur ka hre to lova
ni e hun kal to thil thalo tam tak ati to ni mai thei ma se eng ma hre to lo semna kan pe du do nim ni thil suala ti to a phu tok semna pe ka ngai ni ekmen hi semna kan pe ka ngai dik chia ma se ek me na ni ka ti thei do nim ni thei lo min lo hre thiam te u kan kho hau tu pa ka ni ya in tu khela khan tu tuk na ka nei thea ngem theye in khuan ya in dan siam kan po mang chu ni e hemi chung changa hi chuan kan kho chan tu shem na hi hli ka du eng po tu tuk na siam ula hei hi ngai tu ma sa te u so pa so ni khat chu kan khuwa shelok mi alavin lo lang thuta eng tin nge lo thlen kan hre thiam lo kan ina kan khung ma la ma se atu ka chuana chuak kan hmuwa ma se ata na siam thatur chawin akong ka kalna tur hi ka thiamang tokin ka siam tha ma se athar hla ka thla ka ngai ani hi phoitik sauti dan ang chia hian zona te zotin kan tes na sa ma se tun ma a athil ti sualang kha kan mutlat lo adam thawak lo ti kan hriat nu phei chuan kan en kola anata ti damin kan na luta a ti chuan a lo dama kan khol che sang sang alet tamin min siam that zela aliana tanga te ber thlengin a siam zela a har sa bera pon a thei top a chua vek mai Dr. Ekman chu misual tak ani ti ka hria a chanchin sual tak tak po ka hrena salutuk ma se Putin kar hi chu kan khotan mal som na thlen tu ani a thil sual ti to ero chu a siam thadon lo ti ka hria ma se thil tha siama zalen taka awm hi tan in chunga awm ai chuan a thalo mo u ama pa nga ya ni lai khan thil hi ol sam zogin ka hria en thaturin kan la theiania ni lo min ti khomuang mai mai ka chui chu wat angai ni Robot chim lama tangan lokan nia tlangan olon me tlan sero chente u marvel ru Ekman kalo buai puyang tereng mai chami lo chuak ro na kan neyania Kalau kal nga le shish tu na chuan ilem chan te to ro Ekman ehe engkim ma traffic mayang chaotic hon oma min veng dom na lom Robot chawin ta hian min hung hem hemin hunga hian birula engkim ma thale vek mayang ka ti pa i min ka shami lowa khongain i thai chuan kho hi min ben sakram ro soi chu ka se viuna in be tur chuan ka ngam lo ka doi lutuk ka hlaw mai midang ho ka hlim takin lo enkol thala engma lo ngai to su Putinker Chaostic Stebula bots cover benge Sevek gro ha kalagain pero thayla ba Nilo Sonic le Chaotix tinge hetan om ka khol hoin an vanang fu pal nge ka chungchang an re chuak to jok le yarn kha kha atop peran niang a chan chuak tum tu te chu an vanep ve chan chu tum tu den ni lo Ekman chuan a robot chho kha hlau lutuk ye Putin kar hami thatta kai ka
Mitar lak ani tak tak to ani chu enge ti ze ditum. Kati tur dik tak ka heto Kati pa lutuk puding ker. Midang emok lo ti tlap chia. Buljan chai la. Hi, Sonic kania. Kalom le mai Sonic. Izon tum chu imu vat ka bai sei. Angai tu om mel kati mai. Ka ngai tua to lo. Abo len to ti ka hria Engpo ni se Chaotix detective hian na kan la zo lo hrim doctor kan mu ma chu putingkar zalen takin nang chu heta hian omro kan thil chui min puina sae Kalome alan dan chuan dokan tam taka siam le angai to do na ni hi. Khomi puite min chan hima wangin lom tu han thil dan tu chepu ka thiam lo. Kati chin dan lo. Elo ka le ngei ka bai sei. Ekmen len ka siam zo huna chuan nang mai ka mu tir ve du che ani. Hele. Ekmen len. Mun lom tak siam tum time ni. Ai in soi ok pal nge. Inge thil zia hi o. Ekmen len wangin khovel iti boy to lawang. Noi bo ma saw che.